phone a fakna om ti re dan ti top dan tuna hian kan soidona phone kalan met enga arei vak lo kanan meta fakna alo om thin ani chu ani nom em a engtin nge ati top dan niang ting kan boi thin ani chu a chan om thei pakhat chu application kan download diklo wang ni tlang puya amaro chu application chu kanan delete pon fakna ka bo chuang si lawa kan boi thin ani chu mitam jok boina tunlaya phei chuan ani a chu ati re dan ati bo dan kan soidon ani in phone a khan application a khan lut ula setting a hian lu tur ani a ti chuan ka phone a chuan pathum na application and notification ti inziak a hian kan lut dona phone then kata chuan phone chom application le kan download application hi sang in anon da thina amaro chu heta hi chuan hei si all 87 apps ti inziak a hian lu turani si all ani chuan a vain kan application nei zong kha a hlomin hun khata om khom ti na ni a chuan kan lut chinanga kan huang hian hei Android Auto ti te he da calculator phone chom he da Chrome ti te clock art Facebook tiang chi te he da la nual ani tiang hi a hlomin heta hi chuanin aron da a kan soyang kan phone then kata chuanin phone chom le kan download kha a hrangin anon da kan ti to kha ti chuan ama sabera hian Android Auto ti inziaka I phone a khan fakna omani chuan hemi Android Auto ti inziana hian application ni si a logo om si lo a hming po om si lo a varin emo a dumin emo helaya hian tuna kan kona la hian alo omanga chu uninstall mai turani ti chuan kan uninstall anga kan phone a fakna om kha abo to mai don ani